Hetiang hianin mual thuamnaw khua hianin in sai kan pui a a inpui liam liam zel ti hian hei kan vcp pawh tangkai khawp mai eh ulawm te tiang hi sa inpui zel te hi tha i ti em umm chhunzawm zel tlak a ni ni e. Hei he lam kan uai president pawh enge chhunzawm zel tlak ni sia em. E hei thang leh thar lo kal zel tur atana pawh hetiang kan inpui liam liam hi chhunzawm zel tlak a ni. A dik chiah ni e chhunzawm zel tlak a ni. Awle Edmanapa official channel ah ka lo lawm leh vek cheu a. Edmanapa official channel la subscribe lo te zawng zawng khan Edmanapa official channel kha min han subscribe sak leh hram hram ula a kil sira tengeng awm kha min han hmeh sak leh hram hram turin kan ngen bawk cheu a tin Mualthuam footage min petu Khawlbawm channel chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a Mualthuam khua hi in zali sawmnga bawr vel niin Lunglei leh Aizawl inkar awm a ni a, a lawi luh leh len luh hi a nuam em em a ni. Tun tum kan video ina kan tum ber chu Munawt mual thuam ina insa kan puih dan chungchang kan rawn tarlan kan tum a ni a. Assam type a insa an awm hian kar khatah hian ren te an nei tha anih chuan kan pum tlangpui zel a, concrete a insa an awm te hian A hupur awm ber mai slab te hi kan inpui vek zel a ni. A hmeichhia pawh chaw an tumah chaw ram lo ni. Mi sawmsarih sawmriat vel tin slab te in sawm thin a hian a chung hi sawm leng a hei reng a hnuai pawh hi slab hi kan chhun zawh tawh a nia tian reng ka tar heng lai phei hi kan bei leh mek a ni. Hian hlawm khat hian chawk leh a hmun ruk laiah kan chawk a ni ri buan buan hlawm mai a ni hian lai hi hlawm khat in an chawk a saw lamah sawn hlawm khat in an chawk leh a. Khi lamah khianin pass chho ve leh thung a he lamah hian hlawm khat in an chawk leh a khi lamah khian pass chho ve leh a he lamah hian hlawm khat in an chawk leh a. Mualthuam nula Mualthuam hi sapui dan tihian nuvalai ho hian thingpui hi an lo sem a a din in sem tam tawh em aw hei kan sem tam tawh khawp mai Hi lah hian tihianin rawra ṭeu balu hi dah chhoh zel a nia he lah hi rut ho an nia u Ram u Ram bag zah vel nge in rut tawh ang bag zanga vel in dawh tawh e bag zanga vel rut dawn a ni hei hi a rut par a ni he kan staff fatu te. Amah zir a val te a ehe ti fatuli lo ding luau mai tin mual chhung kawt rangah hi chuan in sang an pui hian a insiam thin a hei sa nge arsa bel hnih lai ni mai a pu bi bi zat a ni siam ang. Kg 35 vel a nia, buhfai kg riatin kan chiar e. Team khat an lut ve leh chiah a, umm heng ho hi chhuak ve leh chiah an ni, umm Buangtea te Mapuia te. Hena te hei hian supply chho leh dawn a ni. Tun tum kan video tan chuan ka ti zawng kha lo ni leh mai sela kan video te khawngaih takin min lo subscribe in min lo like sak ula share te kha min han pek chhuah sak zel turin kan ngen tak meuh meuh cheu a ni.